Ton riat lor khom by RC apa ram huai zol kapui na ton riat min rilania asoyang hian thu belem em omlovin karan soidona kapa hian ram huai le tha ti vel hi a hlau ve ngai lem lova thako hian voi ni na ekal nge nge a chutianga kho khat pa huai sen le rorum ve tak chu ni keini fa te po hian ram huai le thla ti vel hi hlau hi a phal ngai lo hrim hrim bok chutiang chuan kan lo pante ta tang chuan min en kol thina ka hlau ti hi a phal ngai lo ani tok mai chutianga en kol seilen ni ta chu keima to ka huai ve hle maya keima tak po hian huai hi kain ti ve lek lek thina chutiang taka min en kol tu kapa chanchin hi tlem hi han soilang ve hrim hrim te ang kapa hi Darngawn khua piang ania ama hi palian nam le rorum ve takani kumsom ni ani kuma tangin Burma sipaya tangin kum sari vel zat chu Burma sipaya hian atang nge nge a Burma sipaya chanlai hian kanunen hian inmel duin achua nuwa anin neya tuna kanan khua kan ti maya hian anin beng bel ta ni tuna chanchin kan lo soi tur hi a ming hi kan thupanga ama bera hi boral to ma se atul afa te anadam ve wangin antan ngai thak te alo hri hlawang a ming hi chu kan soi lang lowanga mingdang hi kan wa sak mai don ani kan khua Darngawn hi kumsom tel chu kapa hian awm lo sana kanu ne na anin nei nuwa hian Darngawn a bok chuan an let le ta chunglai chuan keini po kan la piang lowa kapa chu Burma sipai chuak ania wang chuan an lo ngai sang ve viau ni ome kanu po hi damdoi lam thiam lo ni nen an mani du sak tu le ngai na tu po an tam chak viau ni nan soi thina in leng po hi an nei ve de reng thin ni nan soi ani heti hunlai hian Darngawn hi in somruk vel chau an la nia kanu hian dulian tong po ala thiam lo viau maya in chunga phei chuan karen tongin anin be mai thina kapa hi chuan karen tong ni mai lovin kol tong te thleng hian mani tong ang mai hian a mang thei vek thung ani kan khua hian ani bak tong dang han thiam hi om lo nen an ngai sang ve viau thina chutianga khotana tangka em ta chu khomi te po hian an du sakhle maya pasal tha ten san hle ve renga chome chi sang sang po an pe khom liam liam thina chunglai chuan kapa chuan silai chola nei lowa mi sa level harin ngot ai chuan tein kapa chuan kan khua silai nei Pu Dolianate ram wak chu tum kha chu zui ve ta ni hemi tum hian zanriak tora chua kan nia kal zelin chonu hera chuan an ram wa tum naram chu an thlenga chote fa kin buk te chu an sual ngala bukan sual zoa chuan ni po lo niam ve viau to mai asilai ne lo zok kapa chuan buk cholo nga ka Pu Dolianate ro ram wak chuna chuak ta ni kapa chuan eirel chu a hun to tho wang chon rong chu bol ngala pahni ei tur lek chu bol chung rei hek lo le a bol zo thuaya zan po ron thleng ta thuai mai Pu Dolianate ro alo la lang lowa kapa chuan alo lan mai be se chuan buk tuala mei chem ai lai chuan alo ngak veran mai bok rei vak lowa chuan Pu Dolianate he hadap dap thom chu aron chuaka aron thleng chun zom mai tarenga khua thim do wang chuan kapa chuan alo mu mai theilowa ma se aron hnai tak viawa chuan kapa po chuan alo mu pia thei ta ni Pu Dolianate chu alan dan chu dang kher maya kapa po chu a phuzok thei hiala Pu Dolianate chuan thisen hi aron kai nuang maya liam nu mani om tak chu akeya chuna om boka asam zong zonga po chun thisen chu kai vel vek maya a far zau zau mai bok alan dana chuan mishing pa ngai po ang to lowa kapa po chu a phuzok maya lawero a hlau lem lo ni na soya a thian pa om dan chu diklowa shein kapa chuan e khaya enga tinge iwa han chau om ve tin aip te puile asilai chu alo hlan thak saka Pu Dolianate po chu hruai phein meilum bula chuna thut tira boka chuan silai da chuna lu san luka
a chuak le ngal maya padolian a po chu om dan chu alo pa ngai le vek to mai thisen po chuan alo bol to lem lowa kapa chuan ram huai zol ani chu aring ta ngal mai ani a chan po ram huai zol hi barma sipaya tranlai alo mu thin to wangania padolian a chuan pahrit pathum ngot mai hi aron hona zanria te han bar zowa chuan pahrit chu an puata ni kapa chuan padolian a chu thilom zia chu zota om dan chu a hriat thiam thu te soin om ta khun te chu han zot pa ngala padolian a po chuan chu tianga kapa in ram huai zol ani ti a hремai chu makati ve hle maya kumhni lai ani to thu te hrilin alo om tran dan chu padolian a chuan heti hian a soitani kan buk sakna pia mual monga son sia oma chu sia chuan huai lo oma kan ramwakin palchuakin ka hai tling peka chuta chuan huai chuan min mantani ka du wang reng ompo ka nilowa andu huna hian miron siam danglam chiam mai thina ma se rero ani ngai lem lowa tin kapabula chuna soya kapa chuan ke chuan khatiang thilvel kha ka hlau ngai lowa kabula chuan omzia nei lo kan si pai tran lai poin ram huai na man hi chu kan mu ve fo to khonga in kanum du chung hi chuan khatiang khan inlan to suang che tin a han vo pa deuh sak maya padolian a po chu ain thlasung ve viawani ang chu engma chu soi chhun zom to bik lowani angoi wangwang hnuah chuan padolian a chu ron tong chuak lein min hlau karin te reng nen min hlau mi lo kha amak ka ti khop mai ma se min hlau mi lawa mi lo dong song kha ka thla muang song song thung ka du wang po ni bik lowa a hun po hi ka du huna a ron chuak ani hran lowa mual pho po hi ka hlau ve thin viau zo ka sin tin kapa bula chuna soile ta ni kapa chuan I chung te inupui le ifa ten an hreto ema hanti lea ani chuan hreto e voi khat chu kanin hau thin rima kanin haulai reng chung ka taksa chu aron danglam lea thichen te chuan miron bual zui mai bok kan chuata chuan ka vei thur maya nopang chu an tlan chuak ngala kan nuero chu athi dang thei hialani ke po chu rei lawa chun kapa ngai le ngal mai boka kan nu chu kan boy soma aron harve le mai boka min kai thoro aron tia ka kai tho ve mai bok ma se kadai len hlan hian apa te nama chuan nopang ho nen chuan an lo ba phei maya kapu zon te in nama chuan ka vakala kan nu chuan kaum dan zong chu a chung te bula chuan alo soi vek to chu ni in kapu zon te chuan mi lo hau hrep maya an lo ton to thil alo ni bok nen nang ang chi hian kaum dan kan nui na hril khan an lo hre thiam ngal vek maya kapu zon chuan khatianga inupui la ifa te ma iom le ni chuan kanin rem to na kha iti chat ti na nianga innu hi inei le thei to lowang a han ti char chara intiam kamna te nein kan nu po chu ka hruai ho le ta ni apa khan tilui lo se chuan min zui du kher lo mai the ani no pangero apu te na chuan an riak ta kan nu bula chuan ka hlau om lo thu le alo om tran dan te ka hriat thiam bik lo thu te chu ka hril mol mai ani po chuan min hmangai ve boka a thla po amuang le viau to ti a hmel atang chuna hriat theya ti na soitani kapa chuan ban san the ni le ni lo te chu han zo ta padolian a po chuan anin thin zia thu in na lo changa chu tianga atong zo chau tia chuna om dan chu aron dang lama amit meng te chu aron puala ru tliak ri ni om tak te chu ataksa tang chuan aron ri chuak tuar mai bok kapa chuan azol ten aron soi sa ti chu a hre thiama chu tianga padolian a haron ti boi tu ram huai ho chu hauta in che na ka hria ka thian pa hi in ti boi reng ani chuan in che na thlengin karon ti chevek don ania tin a hanin ro sata chu tianga a in ro sak pa chuan padolian a chu a boi pui pa reng bok ram huai ho chung ka pa chu an hlau ni mo padolian a po chu aron pa ngai ve le ta tiala relo te a chuan aron pa ngai le thuaya anin to thu chu aron soi ngal bor mai bok
ti dam thei ni se ti thu te po chu aron chak chuak hi alani aning ve viau ni turani kapa po chuan a thei to ka hnemin ti dam thei ani rin thu te chu a hril ve boka atu ka chung kapa chu ramwak ve thungin sangal sung ru vel hi akap lo maya jinglama ka pani nen chhun lama chuan repin tlaini nema chuan an pahnih chuan an hota ni chutianga kapa ni nan ramwa duna tang chuan kapa chu padoliana chuan angai na hle maya an chung ko boina chen hian a hril zel maya aring tok ve viau ni turani kapa po hian a thei tok hian thil alo thlir puya alo ruwa man pui ve fo thina om dan chu aning ve viau ni turani tum khat chu kapa bula chuan pui aron dila pui aron dil ma jana hian mu manga lo neya amu manga chuan azol ram hoi ho chu lo hmuwa akal sana ni chuan sa ka thei to lo tur thu te han lo hrila a soi sak hrep tur thu te chuan alo vowa ma se aning ve to nga nganiang chu an hno bona tur ani phot chuan chung zong zong po chu a huam vek thu te chu a soi ta ni ti chuan kapa po chuan a thei dan na puya huam thu te chu alo hril ve a atuklama chuan kol pui thiam hi a ko sakta ni kol pui thiam chuan bol hla chi hrang hrang te chuan padolina taksa then fai hna chu a thok ta ni dar karli zet anin boi pui hnuwa chuan a thiang hnim to thu le ram huai a zola te po chu an chhuat to thu te chu ha hril ta ati boi le ni chuan hril le wat turin ati bok chumi jan tang chuan padolina chuan a zan de huai thu le ram huai poina a chen chil to lo thu te chu a soi ve boka alom ve viau mai bok kapa chu lom thu soinan te in an ar pui tui lai chu atal sak hi anani chuta tang chuan pa ngai takin anung chho ve ta ni maktak mai hian padolina chu tianga kol pui thiamin a then thiang hima tanga thakhat na chuan a boi le ta vek maya a pum te chu anna an chung chu an boi vek ani ber maya an fa te chuan kapa te chu an ron kowa kanu le kapa po chu anin lampan chuan an kal nga la an thlen phea chuan kanu chuan padolina chu a boi pui nga la damdoi lam thiam ania wangin thatura arin a soya piang chu an pe zela a khosik chu na chhok na po chuan a chhok zo de lo mai kanu chuan ram huai lam na thoni arin thu chu kapa bula chuna hril ta ni chumi zan chu in boi pui tlai war thakin atuka chuan pastor an kowa pastor in tong traina voi thum zet a man zowa chuan padoliana po chu ana chuan akal santa ti hria tak hian a tho te chu a hadam ta viau maya rewak lawa chuan pa ngai tak hian aron har chuak le ta ni pastor chuan baptisma a chandu le du lo thu te hazota padoliana po chuan chana du thu chun lo changa baptisma te hin chan tirin pastor chuan bible pakhat hi pe boka chuta tang chuan boi tangai mi lawa sapelero asim ta mak thungani pumoya thiltawn kumsang khajakua somsari pakua niya khochak lama kan ya wangin bo hi kan seng tlai de hlik thina december tha hian kanin seng tlang pui thina ni kol phai zaw zia chu tam tak akal to le lo om to te chuan kan hre theu ome a hre lo te tan a zaw zia chu anei zim pol po in bo trin sang thum vel thalna turang hi an nei thina champhai phai zolang tiat vel hi chung ko khat en kol nen ain tiat tok vel viawin karing thina ni keini chung ko po hian leilet kan nei vea leilet hi kan nei hla khop maya ke phei chuan ni khat top kal hi ni thina chuwang chuan kan ria chil de reng thina ni bu seng lo hun chuan bu seng tur hian kan riak lu ta mei chepali le mi pa pahnih ka kalpuya jing cho e khama chuan chuakin tlailam dali vela chuan lelet zol chu kan thleng man tok thina hetaka kalpui te hi ka mel hriat te ve kan nia mi pa pahnih phei hi chu unaw ni in kanin bul loka oman nia kanin kom ve fo thina ni heti hun lai vel hian kumsom ni pathum vel upa kani ve towa ka thian te po an la upalu tuk bik lawa kumsom ni panga hnuailam vek chu an la ni vea kan thlen tlaya chuan hruizol tur lai chu hanjai kwal thuakin rei na thona man chu om lo nen kan du tok ta thuaya in bual turin lui lama chuan kanin zui thada hlomani
mi pa ho chu kan thambura korte a chuan kan in bual mai thina kan hmeichhe hruaite ro luipui lama chuan an zuk in bual thunga kan in bual zawa chuan hmeichhe ho chuan zanria te chu an han bol ngal sok soka an bol zawa chuan zanria po chu kan bar chhun zom mai ani chumi zan chu kong kan kal chaw ve hlum bok nen men chu kan har sat hlum hle maya ma taka chuan kan muta hlum ani zing khua lo wara zing kara tang chuan bozai chuan kan thok nga la choi chung le mejial zuk chung ti lo chu kan thok char char mai ni meichhia po chuan an thok ve ngar nghat hlum maya ni khatna po chuan kan zai zaw viau mai tlai lo ni chuan kan meichhia te chuan arong te han bol le a mi pa ho chu kan in ti faya kan in ti fai zawa chuan thlama chuan kan lo om ve thung meichhe ho po chu an zuk in ti fai le ta ni an lo chho hnuwa chuan chaw te chu kan bara in rual khatlang kan ya wangin tuma mit mei po in veng lem lovin kan kom tlang vek maya atuk lama kan hmabak tur te chu soinak nakin jingdar som vela chuan kan muwa zunram te kan thiara meichhe ho chu kom chhak lama chuan an han zunga mi pa te ro in leika tang chuan kan met dir mai thung mi pa ho chu kan lut vek to meichhe ho po an lo lut ve thuaya kan ṭhiandun pakhat chu aron lut ve luk lova enga tinge o kan han ti chuan a zun puite chuan ka thlang maya khan a zunga alo kal ve mai tura ka ngaya karan audu lem hleinem atiliam maya ngai thalo na po chu kan nei hran lova alo lu ve mai ringin mutna te chu kan lo kai phara a then phei chu an mu to ni ke ro chu tapa chuan kala thuwa thlam nei kalama chuan thom chu haron oma aron lut ve mai don motin kalo nga kani minit thum ve lai ka nga hnuwa po chuan alo le tareng reng lo mai a hming chuan han kovin lo lu to khai kamu ve du to nia ka han tia min chang lem hlei lova ai ring jok chuan ka ko le ta chuta po chuan min chang lem lova kan thian te chuan alunga lenga niang abial pa ngai ni kha an han ti fiama kan han nui ho le ria thlasik boruak ti taka avot deuh hur maya kan ṭhiandun chu ka ngai tua deuh hleka wang chuan pon lama chun ka va chuak ve ta ni thlama sumhun kalkhang lora chuan alo thua ban chu nghengin a ke chu alo the na a hming chuan ka han ko le ma se min chang lem lova min chan chu soilo en po chu miron en ei lo hrim hrim ani leilam chu a bi deuh ran maya abial pa ni na anin then thu kha choi lai na soi ve nen lusan lein meichhe ho bula chuan meichhia khan va hruai lu teu khua wat nen adam lo phang alunga lenga ni don so ka han tia kan ṭhiandun pakhat chuan keiman ka va hruai lu tange mi padang an tam te reng nen tia nui vor vur pa hian thlam chu a chu asan nga la abula chuna va thuang set sota tite ṭhiandun inom sam lo nge ilunga leng jok ni lo lu to khai khua wat sia idam lo hlawange a han ti po chuan kan thiani chuan alo chang chuang lo reng renga tite ilu tang ti pa chuna pa na chun han huana lo kai lu mai chu tumani kan ṭhiandun chuan ama kai tu chu ena a chiat khum ta chiam mai le kan thiani po chuan a hlau ve dewani ang chu lo chuak teu kan thiani om dan hi adik ni alo mai in chung nama khan i zon lut mai te angu aron ti chul maya mi pa ho chu kan va chuaka va kai lu chu kan tumta a minga kan ko mol mol po chu min chang du reng reng lo maya mel po chu min mel du der lo mai zon lui chu kan han tuma atang na savio maya voile khata aron zoi nuk mai le atrap ta hliam maya kan tha chu han thla dul le dawin anuam lo ni ringin zon lu chu kan tum le ta alo tang le na savio maya mi pathum lai kan nia ama nulian alo ni lo nen thlama chuan kanin zon lut theita thlam chunga kan han zon lut chi chu atrap lai chu abang mak maya anui ta war mai le afiam thua ngain iwa han ho tak min timang ang manalom ching to reng su ka han tia ma se chu tinga ka han ti chu a huange ni ka ti zo rol chuan anui lai chu to pa atrap le ta ru mai ni chu chuta chuan afiam thu mai ni lo ti le achunga chuan thileng emo taka thlenga ni chu ka ring ta ni kanin deuh thak maya arei vak lowa chuan trap chu ron bang le ta min han mel kwal rul hloma
mei chelam phei chuan an hlau ti hriat tak hian anom khom tat mai a ron nui le tor or mai le chu tiang chuna chang na nuya a chang le trapa ka ko mol mola kan soi nok nok bok min chhani ro chu tum chuang lawa han boi som dan wakla kan thiam der si lo tok phang chu tianga om nuwa chuan anui lai chu voi le khata aron top le chot mai le thlam kong kalam pang chu a en de urun rut maya ama o ni lo ti hriat tak hian o thum deuh cher chhur hian so an lo kal le ta an hmel chelhom si an rim chelhom si min hruan tumania an kare te so azawin an mit te so lian lutuk kadu lo min puiru ti thum chhur chhurin atal ta buan mai le a trap vak mai boka a thian meichhia pathum te phei chu thlam kila chuan an lo tom choi thei ani amit meng te chu apual hru to maya rap thak ve tak chu ni hanin buai pui wak ngai na po chu kan hrebik lowa kan thei tok chuan kan tong thlamuan ve mol mai bok ambula kanom tlat tur thu te tuma an lo kal lo thu le tumain an lo hruai don lo thu te chu kan hril ve mol hloma kan vuan bet farmaya kan zinga au pa ber chuan tong trai chu aron ro chuak ta ni kan thian nu chu ram huain aman ni arin thu chu soi boka ti chuan kan thian nu man bet chung chun kan tong trai rual ta kan tong trai lai chuan asarak vak maya atal chiam mai bok keini a huan tu te po thlasi khobo lai e ti lo chuan kan thlan te chu atla bor thei ani kan tong trai zuwa chuan atal na salutuk le au vak te chu zia ta dewa azia ta dewan yang tia kan han thla dul rual chuan tlan chhuwa chu hatum le tamai le ke chuan man bet ngalin midang po chu miron pui ve ngala arum vaka a tho hul mai bok arim la chu a chem em le ngala thok te hial chu ati har thei ani achak viau mai le ngala ama ai ma chuan achak ni hian ka hria ke po chuan ka bo bet ne lo lam ma ni ke ma chau chuan ni la ka bo bet nget zo kher lawang le minute som don kanin bo be nuwa chuan a ron zoi le ta nok maya atang ta reng lo film khur tak chuan kan han thla ri ya che tu reng chuam to lowa tham chuata chuan amu zoi reng mai ni a thimoni ti mai tur hian a oma chuta akut dinglam chu ron ti phueu ewin aron chuaka akut chu aron se tamai a se na bokan yang a thi ngal zoi theya lak thak sak tum chuan kan han kuai ngala ka thian te chuan akuta chuan an lo pot ve boka a se nget viau ni mo po pu chu a har khop maya kan thiltawn te hrepa wang chuan kamang chu ang viau to mai kan ralami te pun mai chu ka han tia midang po chuan min lo pompui ve viau mai keima kawakalange chu an ti du lem lo thunga keima bok chu kan ralami te pun tur chung ka kal le ta ni si det kan nei lo nen me cher chu ka han siam sok soka ka man molu tuk chuan a tron na chu ka lo la pot chat zui hruidang han zong le in ka tron le ngal mol maya ka thian te chu lo chel ta tur chuan ka hril mol bok kan ralami te thlam lam chu ka pan san ta ni pona ka han chuak chu u naw mi pa te ano pang jok chom ron awa alo kal ve du thu chu ron soya ke chuan ka lo nga ka kan pahni chuan kan kal ta ni kan thlam atang chuan kan ni pa thlam chumi te lama chuan kong hi kan nei sa man mo tak chuan konga chuan kan kal nga hlok mai koi ni vel chau kan la kalang tia chuan thilum huk mai hi ron thowa arim la chu a chem ema han soi fia chi po hi ni lowa thi thowa chuan kan mei cherken chu athi ngal mak mai le eng te lo chuan pen chu a har ve ang reng hle maya kan la kal thui lo boka te in thlam lama bok chuan man mo tak chuan kan let phei le ta ni thlam po chu kan thleng phei le thuaya mei cher te chu kan han chikai thalea kan han kal le tur chu kan thian pa chuan min zui ngam ta tlat lo maya midang chuan engemaw tak kan to kan ni ringin min ngai tua hlom viau mai min ngai tua thu le kal lo mai tur min du thu te chu an soi luam mai bok ke chuan ngai tuam kan ni lo thu le mi pa fa kania engma ka hlau lo tein ka chua san le ta no pangte kan ni lai tanga huai chen ji renga sei lian le hrual kani vea chu wang chuan an hlau em hi kan ei ngai lo bani
kalphei zelin ama kan mei chher thlina aron chem hlum na lai po chu ka va thleng phei le ta ka thleng phei chau tia chuan thlilum rim che tak mai chu aron thole ta hu maya thliron thot le takin tia ka mei chher changel na kalo khulok sa chuan ka mei chher chu a chuana a thi to lem lo hlau mai thi tho po chu are chhun zom ve le mai boka changel na chuan ka mei chher chu ka hli atlat mai bok a man mo theyang ber chuan ka kal chhun zoma thui po kalakal le man lawang tia chuan thli chu aron thowa aina jok chuan aron thole ta vu vuk mai le rim la chu boruak rim che tak hi ni keima po chu ka uak thot thot thei hiala ma se ka mei chher chu ka hli atlat to wang chuan a thi to lem lowa thli tho po mang tho chuan are chhun zom ve le maya keipo chu ka kal mop mop to mai ni ka kal zela a tho to don lo wa niang tia changel na ka da hniam lai tak chuan thli chu aron thole ta ka mei chher po chu a chem hlum le ta dai maya voile khata ron tho thut ani wang chuan ka veng man bik ngang lo wa ni thirim la chu a che theim ema thi sen thang rim ta hi apol ma ma thinin ka shebok ka wak tuar mai ni ka thin rim chun to maya ka mei chher chu ka vai al thalia ka kal chhun zom le ta maya luiral ka han kan chau tia chuan nula o hian khu ta khu lo kalania ka chaklama tang chuna han tia ke chuan mishing pa ngai motiin tu te nge in ni ka han ti chumin chang lo chuna nui kar mai bok tu nge ni ka han ti le chuan khu alokal ka vom do na han tia anui le ta kur mai le mishing pa ngai ni lo ti chu ka hre thei ngan maya in ni nom ve hle maya ka ngoi mai to don lo ti pa chuan lung hi ka chhaka chuan kan vom pok maya are ngal dak mai lung chu chhar lein ka vom le a engemoni hi ari phur maya sabathlok ri ni om tak thom hi aron ri bok ari chu thanglama chuan ari liam thlata ni keipo chu ka kal chhun zom ve le ta ngala ka kal le chau tia chuan ka bun loka chuan ke pen thom vel chu aron ri chuak ta sek maya lau chu ka hlau lem lo na in kaning lutuk chu ka thin chu arim trun to mai ni in va han ni nom takeo ti pa chuan ka kal deuh mok maya ka pa hian ram hoi lam chan chin hi min hril na sa a bei hun le bein om zia om lo hun lai te om ti thleng hian min hril na sa them ema miron hnai viau ta ka chun ko om chu anuam lo ve deuh an hria tok tur chuan ka in tho sa ve reng mai bok katlan hi ani deuh ber towa kan thenom te leilet po ka thleng phei ve ta an bu chin na lai ka thlen chuan thom po chuan min kian san ta ni thlam ka ba thlen chuan thlam kong ka chu alain khar thiap to maya thlam kong ka chu beng dot tin ka han awa are baklawa kong ka po chu pa ber chun ron hong ta kan chan chin te chu ka han hril mol mola ani po in siamin midang pun bel tur chu kan chuak ta ni midang kan kai thole hnuwa chuan kan thlam lam pan chun kan kal ta hloma thlam kan va thlen phea chuan kumu palam ten haro chu han rela zon ho mai chu than rida wang chuna zana zan chuan kanin zon ho ta ni atu jing dariat vela chun in chu kanin zon thlenga mak tak mai na ma chu a thabiu maya na nei mele ti boy tu nei mel po pu to lowa apa chuan thil ni phungte chu a han zo ta ani chuan hetiang hina chang ta ni khatia zunzunga ka chhuwa ka zunzo hnuwa khan anung bera kauma ka thiante ka hanzoi lu tur chu tuimani hian minlo khewa ka hoile chuan no pang pathum dul kia lingleng hi lo dinga an hnuwa chuan palianem mai mit pakhat chau nei hi lo ding bok amit chu atung chho zong hina om boka aw chhuwa ka hantuma ka aw theimi lo maya aron then waka chu zong chu ka hriat theiani ka harle meu chuan thlam chuata chuan ka lo muwa kabula chuan ama karam huai mu ho chu an lo thute thap to mai ka hlau ema wang chun ka trap ta wak mai ni chuti ka han tra chun ka zaka hian au pang ho chun ron dek thina a zat ema wang chun ka nui le nge thina ni an rim po a chhevi o mai bok umoyan midang pun khan an thin chu ari em maya an mei cherpo kha ram huai ho ti hlum sak veka ni kha kalo mu the veka a han ti chuan mak chu kan titlang hle maya ni tin chuan har ve tiala a buai chhun zom talem lowani pulal lo ma thiltawn
thui tak han soi tur chu ka hrelo na in ka thiltawn hi han soi ve reng ila thu ma nei du lovin ka han soi tran ngal mai ange kapa nu kapi hi kanom puya ke ni hi in pui nga kan nia kanu le kapa hi hanin thena kapa bula hian koma an fanei chun kania kanu hian pasal dang nein kapa hian kumsom pathum kanin min boral sana kapi nen chau hian kanoma kapi hi a hriselo em maya kan khotlang mi puite min khongai na zara kapi nen chuan chuan chamlo chuan kanom ve ta ni kumsom pasari kani hian upui kanaya kanu nen hian fa pahni kan nei vea kapi hi kanin kol chot maya a chaklo tiala kan fano pangzok apian hnuwa phe hi chuan a tho chuak pe meu to lova amudeu top zel to mai ni atong vai deuh renga a thil soi hnu le a soi zo chau po chu hre to lova alam ngai te chu alam tluk zel mai ni chu tianga kanin en kon lai chuan kapi chuan ni khat chu tu tenge ponen ha bur mai chu a han tia chhun pachan lai ni ya ke ni la chuan eng thom ma chu kan hre der box si lova arlian an tiang chi hi pali le kan hul vea chung hote chu anin chu rak le that thina chung thom chu a hre sual ani ringin ar mai ni chu kapi ka han tia ani chuan an ni lo chu varanda so vain teu an tho man thoma amut po kamu hil theilo a han ti le a kan nu chu varanda chu vena engma chu mulowa lo lut lein engma lo tho chu kapi bula chu ron soi ni kapi po chu reilo te a chuan amu hil vele tamai boka chu tiang chuan engimoni hian ron ti boi thin nge ni om mi lo te hi an om ati tlat zel maya kan boi lo na tura hian kan boi pha ve fo mai renga han hau chi la chu ani der si lowa a chang le khi mino hruai to do ne van lama tangin alo thlok thlae van tir ka wan ni a han ti le hloi thin bok thla chu a phang du thin khop mai anat nei na nei deuh tak hnu thakhat vela chuan min boral san ta ni kapi thia tanga azan ni na chuan ko balai hian ka kal chuak zuka ka hole lama chuan ka ma taka chuan kapi chu lo dinga amak chu ka ti kher mai kapi mel dik tak ania wang chuan hlo tina ka tin chuang lowa kapi enge ni ka hanti mol ve tok maya ani chuan min ngai tua suang chu pathianang chunga ka chol to do ne ha hantia muang chang chuan van lama chuan kang chhota ni thlan ti vel hi ka oi ngai mi lowa ma se kapi thla nge ka mu tang hi chuan an lo om nge ti hi ka chiang ta ni